episode masa kan han clear let chuan chau siang are kum sompor ni birthday an lom lai chuanin chau siang are chuan a pasal hol chu ning changa ani ti a hre chuak ani kha chuta Vermillion birthday sen mong chuanin ning zeuling ko chunga fox demon chu kai harley ani kha episode 15 ranin tan na chuan ning zeulingi taksa demon seed chu kai harina lia nitrile folk demon chuan ron thunun lein ning changa chuanin hansil le mai chu atuma ma se atum ang chuan aul sam to tatlat lo mai achan po chu ning zeulingi chuan purple riam lai alo kai der to ni ning changa chu a aura ron chuak mai me chuan a per lop maya midang te po chuanin chu aura chu lo khan lo cher hle in lelama lu chia che le Vermillion bar te po chu an ron lang velia chuta Vermillion bar chuanin kathisen mangin kha ning zeuling chunga fox demon kha kai har hi katum re lom ti in ka surprise chiang le chawlo mo ti chuan chuta lu je je po chuanin he ka short mang hianin ka that kho bang che a han ti via Vermillion birds po chuanin he purple riam fox demon la katang hian engtin nge in himte rengang han enila antia in chung lama po chuan ning zeulingi chuanin ama chu lo in control tumin abuai nuai maya banga chuan han pakai zungzungin ning changan zuya tum chia chuan chau siang arin lodang vein a chan po ning changa chu a tha mai a hlau wangani chuta ning changa po chuan chu demon seed chuan atak sa zongzong ani mange ya kan chan chuangai ni kan tlai le tuk palange ati rol chia chuan ning zeulingi chuan aron zuana chu chau siang a report chuanin lodang vein akota chuan a vitlang tapop mai chuta chau siang a report chuan han attack chun zom velein ma se alodang thei tatlat mai chuta a aura chu ron chualein ning changle chau siang a ri chu an leng lopa chutia a aura a chuawang chuanin a chunglam bang chu ron chimin chuan ning zeuling chu adel to don tamai chuta ning changa chuan vachan tumin an zuana ma se ama chu lo tlo leng lopin chuta le ning zeuling e po chuanin chau siang a ri chu tha ngei tum chuan an eteka ma se ning changa chuanin junior ti in alo awa chuan na thok thave ngang mai ni turani chuta ama chu ading chata chuta zeuling ti in han kaule che chuan ama le ma chu aboi le nuai maya in chunglama chuan han pakai lein alu chu a han dom wangwanga abuai vek ti chu a hriat reng chuta senior ti in aron tong chuak le thei ta rama lelama po chuan lu je je chuan chu Vermillion bird chu lo ni so lein aslas mang chuan a han baya chuta Vermillion bird chuan an zawai khan that vat ta che ti in aron awa zeulingi chu ing chung le ra chuan han dingin chia chuan Vermillion bird po chuanin blood puppet control technique hi ron mangin chumi mang chuan ning zeulingi chu chatuana ta na control atumani ma se lu je je chuan a han awa ning zeulingi chuan chu thil ama a control tumna chu lo do letin ama Vermillion bird zok chu natakin ava attack tapop mai chuta leilama chuan tlatha in nang hian min control ngai lowang tin anu dewa chuan ning changa chu va thleng veya ning changa mu che chuan abuai le nuai to mai chuta ama chu atlan cheta daya chau siang a report chu ron thleng ve chin ma se ning changa chuan purple rem lai ni to sia mani te bai chi ni lo tin ro man na fel tak chuan siama chuta chuan Vermillion bird po chu atel ve nga yani chuta le Vermillion bird chu an han man beta lu je je chuan zo na han zo tin engwanga hetiaron chengi ni ti chuan an zota nitrile folk demon wang ni thu chuan alo changa nitrile folk demon chuan min bumani ti in chuta hun kal to chu ron langin nitrile folk demon chuanin Vermillion bird chu alo thlema ning zeuling chunga demon seed chu kai har tur chuanin atia achan chu athisen mang chuanin chu ati thai wangani chutia iti chuanin chau siang ar kut nuaya yom ngai to lowanga ti in alo thlema chuta nan chau pumpui chu inei thei to donani ati nan chau hi he Vermillion bird ram hlui ni tak ani chuta ama chuan thiam lo na nei lo thu te chuan han soin ma se ning changa chuan an ma pui tu ratan adu wang chuanin course pakat blood bone burning body seal hi amang ta top mai chu a spiritual power chuan adai lo wang chuanin lu je je chu zirtia ratuma chuta
anunga chuan han dingin chu lu je chuanin nuam chu alo ti ve khop mai heta hianin kan hriat chian em tur pakhat chu lu je hianin alo ani chuta Vermillion bird chu curse mang chuan an man beta an mani pui tur chuanin an tia ningziawlingi omna a thlen vele signal pe chuak turin an tita chuta le darkar ni che chu hun ala nei le ngal man ho tak chuan a thlop chuak ngala leilama po chuan ningziawlingi tak zok chuanin ama body chu nei let le bai sein chu demon chu alo bai ve tawak maya chu demon la chuanin min pe mai ro ti te chuan a thlem reng bok nen chuta ningziawling chu are kang popa anu dewa chuan Vermillion bar po chuanin ningziawlingi omna chu vamu ve main a signal chu pe chuak ngalin chu a signal pek chu po chu chau siang are te po chuanin an ron mu ve ngal maya anu rei lo te a chuan ning changa po chuanin ningziawlingi omna chu awa thleng ve ngala ningziawlingi chu thatakin awa bia ningziawlingi po chuanin engtin ma chuan alo ti bik lo chuti rol che chuanin chau siang are chuan ning changa chu tha tum ni om tak hianin aron eteka chuta ning changa po chuan ningziawlingi chu ama tan pui tur chuanin a han awa ningziawlingi po chuanin chau siang ari chu a han etek tum che chuanin ning changan a talisman hang chuan alo man bet aluta min ron zero ti in ancient scroll a chuan alu pui tadaya hun kal to chu ron langin chuta an ro man na siam lai chu ron langa ning changa chuan ancient scroll chu chau siang ari hena chuan o alo dila achan po chumi mang chuanin chu demonic power chu an ne thaidon wangani ma se chu thil chu ruisang taklak angaya chau siang ari po chuanin chu thil ai ti chuan nang ma ngei po i thi pa thayasin an ti chuan lu je po chu alo mang ang ve to khop mai chuta hun pa ngaya chuan ronin thlak lein chu ancient scroll chu aron chetana chuta chuanin darkar level chia hun an nei do nani anu dewa chuan chau siang ari chuan chu an scroll chu mun him taka da angai don ni ti ria in chau siang ari chuan lu je hena chuan i short mang khan jiuling altara min roi ro ti in chuta chuanin thilmak tak anuin atana alo da that chu chau siang arin hon atum ancient scroll chung lama pu chuanin ningziawlingi chu alo thinrim to khop maya kha inner demon revelation ang mai kha chuanin ani to lawang ti in chulai huna thil om zong chu ti chet vek atuma ning changala chu thunder revelation in alo den na le anin baina wang chuanin lo chau to hle in jet po chu a che hlei thei to lo pon lama po chuan ancient scroll chu mun him zoga thlen tumin jiuling altar lam chu an no pan ve me ka chuta chuan nga tinge mo kanu hianin hepa per kher ri athana le ka hra thiam lo khop mai ti te chuanin an han ti ve pa luama an hnunga chuan Vermillion bar po chuanin lo zui ve zelin min lo ngak ta cheu atia akhar chu ti top sak abai sei wangani anu rei lo te a chuan jiuling altar chuan bathleng ve maya chuta chuan chau siang arin heng statue pakwa te hi Vermillion bird ghost a tha te kal sel anni tin alo soi fia zela chuta chuan ama Vermillion bird ghost a statue chu aron lang ve a helai mun hi fox demon kan lo control thailo ta ka bai seina hnung ber kan nei chu ni tin alo soi lai tak chuan Vermillion bird po chu aron tla ve a eta hian hriat thiam lo pal alo omle takin Vermillion bird kan ti hi lo ziu ti kha ania ma se Vermillion bird tin kan soi maya kan hriat ol samjok nan le asoi hi ahar sadewa chuta chuan Vermillion bird chuanin a blood bone burning body chu ti sak turin lu je hena chuan adila a chan chu amisona complete to sia an hi sakhar ematin ni chuta lu je chuan a short mang chuanin a that tadaya ma se a tharul chuanin isol hi kati chedon hleinem tin a short ta chuan a hip lut daya ancient scroll chung lam chu ron lang vele in ningziawlingi chuanin building chu alo ti cherem rum to maya chuta ning changa po chu fu te rem tak hi ni ringot mai ni ning changa la chuanin kanun masala ga grandmaster min lo that to tuna po hian haulam takin kathile mai don ni mo tin alo ngai to chuta asiniarin engkim hianin chavian nei vek ti le chabi chu zong tur chuanin ati chu re chuaka chutia omlai chuanin achung lamatang chuan lungin aron del don tamaya chuta hanzong sonin mer contact chu ati tlapal tatlat mai chumerol chia chuanin chau siang arin kum ngannuwa min ron mule don nia tia asoi kha chu an re chuak or maya
pon lama po chuan chau siang ari le lu je je te po chu an ron lang velea chau siang ari chuanin imperial seal chu apeya hei hi heaven and earth aboi noi lo na tan hemi mang hian formation vasiam la ti in chuta thu chu anan cham rola ano panlaya chuan ron thlak le dein ano panlai chuan chu thu sam chu enge omzia ti in anu hena alo zota anu chuanin he chau state a him zok zel nana kan thil ti ani ti in lo chang vengal maya anu rei lo te a chuan lu je je po chuanin imperial seal secret weapon mang chuanin thil formation pakhat siam tumin a thlok son ve ta ngala chuta le chau siang a report chuanin kanu ka tha thlam ngai lo che ti in Vermillion bat go statue chu atinunga ama po chu a chaw ve khop mai le lama po chuan chau siang ari master chuanin thu omzia chu lo revein chau siang ari chu juling altara akal ti chuan report alo tonga thil thai ani lo ti in atlan chuak ve ta hala chau siang ari telama po chuanin Vermillion bat go chuan nang ma hi ni mo ka masterin atlan chu ti in chau siang ari po chuanin ani thu chuan alo chang ve ngala ani chuan enge thu cha anei ti in alo zot let ngala ani chuan kumza chung hak tur chele postnatal spirit anei nuwa aron kalang ti in min lo cha ti le ati che chuanin chau siang ari chuanin postnatal spirit mo chu chuanin fox demon chu athat thai ngei tong tero ti le hei hi ni mo kanu in treasure nung berata na minda that chu ti in chuta chau siang ari chuan ka postnatal spirit hi chu ti role che chuanin Vermillion bar chuanin nanga postnatal spirit mo antia chuta Vermillion bar god chuanin eng po ni se eng thil po chu iti thai vek kher hlainem heng statue pakwa te spirit divine spirit po hianin mortal realm le ruisi te chu a boundary anti chevek thaya nangin olsam taka thil i du ti thai chu ring du su atia ma se chau siang ari chuan a thai mo thai roi mo ti chin re re ka dualom ti in alo chang let ve ngala chuta let Vermillion bat god po chuanin ilanau panglutuk I cultivation la ala niam si postnatal spirit po ilanai thai re re lenem kumni nuaron kal lero chutilawa postnatal spirit iti lui ani chuanin nang male nang ma in that ang velani ti in ama chu statue a let let daya chuta chau siang ari chuanin karon let to muarang anti chia chuanin Vermillion bat god po chu thin rim hlein he postnatal spirit hi thil haulam mai mai no pangten fiam nai moi ti mi tin alo hauzek maya postnatal spirit hi flowing fire wat sang thum chuang thiamanga ya ti in alo changa chau siang ari po chuan chu wat sang thum chu a omna chu jin state alom engting nge ti in alo soi ve le a chuta chuanin a omna alo hret hrim hrim awang po chuanin ama chu a indeng dai ve le ta dewa ancient scroll chung lam po chu ron lang ve lein ning changa po chu a ron in lan ve ta ziawling I chuanin khang technique thing deuh deuh mang khan min tha thei in ring am ni spiritual power po inei top lo kha ti in alo soya chuta ning changa chuan athisen mang chuanin book temple ti aziaka chuta le ning ziawling I omna chu a thlak ta dai mai ning ziawling I po chuanin a omna chu makati vengang ni turani a hoi kol vak vaka chau siang ari te po chu ron lang velein chu thil a omna dik tak a hriat dan chu a zota kumruk mi kani lain bo yan thingkung kalona chuta chuanin lalram ro pui takte kapmuwa tin chung te chuanin min dan thai hi kan ring ngai lo ma se tu na chuan tin an soya Vermillion bat god po chuanin he postnatal spirit hi thil mak tak mai niya kum som pariat tlin ma himangani chuan nang ma hi I thi phange yang ti te chuan asoya chuta kalchui la du thoyam tin chau siang report so hanin ngai tu wangwangin ancient scroll chung lam po chu ron lang velea ning ziawling chu boi ve char zar tak hi ani ringot mai chuta ning changa chuan ama chu aril ru suk sak tumin anu re lo te chuan ning ziawling I po chuanin alung omna taka chuan azen tang tapop mai chau siang ari telama po chuanin Vermillion bat god chuanin heng statue pakwa te po hi inui ni tana asiam sak chewni ti lui na manga postnatal spirit imang lui ani chuanin heavily demon hi aron chuak dona sin chu heavily demon chu purple riam te ai ma ale ta chak jok fe ni in heng statue inun asiam sak tak che po hianin anin he tok vel mai the ni ti in chung ho zong zong po chu divine soul vek an la ni le ngala
chuti chung po chuanin chausiang ari chuanin kalkadue ti in chuta Vermillion bat got chunga chuan han zuang lonin Vermillion bat bo chuanin thi idu tak tak ani mo ti in masse chausiang ari chuan tuna Fox Demon hi kadan lo chuan chau state pumpui hi a chevek don ni kum khwa tan ti in chu Vermillion bat got nen chuanin a thlok chuak tanghala chumerol che chuanin ama star po chu ran thleng ve in katlai le ta ni mo ti in poi chu ati vengang mai lelama lu je po chuanin imperial seal mang chuanin formation chu alo bot seya chumi formation mang chuanin thil che jong chu alo siam thale vek chumerol che chuanin chausiang are chu Vermillion bat god nen chuanin an ran thlok chuaka lu je po chuanin mak chu alo ti ve khop maya achan chu postnatal spirit chu kumting lawa an man chuanin an mani an thi pha thei ti hi alo hriat ve wangani chuta chausiang are chu thlok zelin amale ma po chu thi tura chuan a inda top to anun hlui athil ton to zong te chu hre chuak le vekin ano panlaya anu nena akumruk ni bat de an lom lai te chu a hmule vek incense call chung lam chu ron lang velein zeulingi le ningchang ate po chu tuma chu lo lain thla du bik lovin zeulingi chuanin ningchang nang ma nge keima thim pha sa zo kang le ti in alo tong khuma ningchang a po chuanin a power mang chuan a han nem vele de dewa chuta le zeulingi power chu atla hniam tatlat mai zeulingi chu mang ang ve ta dein ma se ama chu aron nui chuak le ora ningchang a hena chuanin min tha le I junior po hi athi tel ve don thosin ti in ama chu alau hlau thong lo khop maya ningchang a po chuanin ama burial khung na ngei chu han pa chia in grandmaster nang hianin min tha nun le hi idu kherem ni hun rai takal ta khan min lo that to adikem ti in chuta zeulingi chuanin ngati nge grandmaster tia min kau ti chuan alo hrethiam lo ang reng khop maya ningchang a po chuanin nang ma hi lom chabi chu ti le Israel ve thailo ti in chuta le be united forever ti hi aron manga chumi mang chuan ama le zeulingi chu anin thun zom taran to mai chumi rol chia chuanin Fox Demon chu akut mangnge chuanin abot chuak tum tamaya ma se chu Fox Demon po chu lo hlau thong ve to devin ningchang a po chuanin a masterin a inner spirit alo pai bo sakha achan an thret thiam or mai